girls hostel danglam tak pakhat a oma chuta omte chu nu le panei lo hliran ni hostel a chuan dan khir deuh an neya zana blue light alo en chuan engma dang ti tolovin mut thap tur ani zing alo nia alama rik vele an vai chuan mai phi tura in line le thlap tur ani bok sabon le cream man tur bik an nei thewa an vai chuan camera ma anin sil ngei tur ani tlema an lovin thlada deuh chuan shremnan pachon ngal thin in silfai tura Vivianin tui khoina pan mek lai chuan Sophia chuan a face cream a thlau pal hlau mai ami ta chiat em awang chuan azong hu thei mai lo le ngal chuti lai chuan a best friend Vivian in sil hun lo in hair chuak chia a thian nu chu a khongai box ya wang chuan Vivian chu tranpui turin an tlan let zuaya aron le nu chuan alama lo red man chu vele garden lo kala Vivian chu an kai chuak tangal ani an chen na in hi mun fian rial tak ni eng lu mia lo na tuk ver po pakhat ma om lo na ania chuta cheng te chuan pon lama thil om an hmungai lova no sen te an nia tanga chuta seilian chuan ni an pian tir chuan level 0 a omin an lo thang lian zela an om na level po asang zel thrin a top bera level 16 an awma chumi an thlen chuan adopt thei an ni thu an hril thrin adopt ni chu an chak thei hle mai mani in von fai chu an dam chunga an thu pui ber ania hrisel na in chung chat vel le khosak phung te chu an in zir tir na sa hle bok thinrim lo tur le zona engma zot lo tura hril thrin an ni ziak le chiarero an zir ngai lo kum enge mozat aveya Vivian le Sophie te chu level 16 a anom ho le ta ma se Vivian chuan Sophie chu an tet laya an threm pha wang khan a ho chhun zom tatlata chuti lai chuan Vivian chu an class a ti thaber le zona zot ngai lo bera thlan alo ni ve mek bok level 16 a an hlan kai tum chuan an hlim hlom hle mai an mani khum tur thewan thlan hu chuan ti nge ngei tur zingami vitamin A chu ain dotin an chhun zom ta ani chumi nu chuan cho ein nun phung pa ngai chu an chhun zom le a chumi ni chuan Sophia chuan Vivian chu bathroom a nuk lutin thilpoi mo tak hril atuma Vivian ero chuan alo huat lok sa awangin angai thadu lo Miss Brixley chu an supervisor ania nikhat chu Brixley chuan thom nothar aron ken saka an zawai chuan an hlim hle mai chung thom hno ate chuan an hming theu ala in tar le ngal atuka chuan Sophie chuan midang nen an hna in tho thlengin Vivian chu aron pana aruka bia in vitamin chu ei chun zom to lo turin a hrilta ani a chana hril ma chuan mei chedang in an ron ko hlau mai a soi tumpo a soi zo man lo Vivian chuan a thian nu thu soi chu a oi chi alo na a chumini chuan a rukin a ei talova zan alo ni chuan midang zong chu an mu hil thapa chuti lai chuan chumi te pani chu a ru ka in hmuin Sophia chuan an thil ei thin chu sleeping pills ani thu a hrilta an mani and call tu te chuan an tet lai atangin an mani control nan an lo hmang reng thin ani chuti an ti dun lai chuan pon lama thoman thria rang takin an mu hil der vele ngal Miss Brixley le guard te chu ron lutin meiche pani Vivian le Olivier te chu an la chuak ta a guard te chuan pomin room danga an kalpuita ani Miss Brixley chuan nu pa upato tak te hi aron hruaya chumi te hena chuan bungrua ang main azuar tamaya chumi te nu pa chuan Olivier jok chu an thlanga Vivian chuan an thian nu chu adopt ni lova mi hausa ten aleya an leizok chu mak ati hle mai guard chuan room a chuan adalu le ta a
chuta tang chuan Sophia thu soi chu aoi ta ani Sophia chuan level 13 na tang toin damdoi te chu ai ngai to lo thu a sila zantin midang muthil hlanin alo har rukara thilom dan lo chik thuin ani mei cheno pangho an muthil kim thap to nuwa brick sili chuan client teron hruain an du an hral thin thu le guard chuan adua pianga mut pui thin thu te chu a hril chhun zoma chutia an ti lai chuan brick sili bok chu ron lutin guard chuan Sophia le mei chedang pakhat an pom chuak le tadai mai an chuan hu chuan kongkhar te chu an kal lo ti Vivian chuan a hria a CCTV ma a adin lai po chuan alarm ri chuang lo ti a hrele ta pindan kongkhar chu honan tuma amai ro chu a hlotling lem lo ruma chuan a let le taringot mai ani anu dewa chuan Sophia po chu an ron mut le a atuka chuan no pangte chu Dr. Miro clinic an hruaya thlatina an check up thinang chu nein damdoi mangin an chiu hloma Miro chuan vaccine pe angin ain soi mai thin no pangte chu thataka ti puin movie actress lar tak pakhat Vivian Lane na anin an thu Vivian chu an hril vela anua chuan movie pakhat kumsom chunga an en ngat thin chu an en le ta ani chumizan mudren hu chuan Vivian le Sophia chuan chhuaru dan tur an soi tran ta kongkhar hong tur chuan access card an mamo ta phot mai Sophia chuan zanlaya local train guard ten atonga ruk chua thei ain be sei thu a soya Vivian ero chuan angam chialo chuai chuan Dr. Miro hna puina vadil adu zoka atuka chuan Dr. Miro ko nilem lovin a clinica avangmuta ani chuan lamatan ahmania actress soi Vivian Lei chanchin te chu avazota Dr. chuan nelom takin alo changa nikha chu no pangho chuan board game an khellain an thian nu pakhat chu a phung zol ta thut mai alok boka ahmania injection an pek wangkha ani an ringa an hlau thong hle mai anu dewa chuan movie an en ho lain Vivian Lei channan ron chuata a Vivian chuan Dr. Miro an alo ti sakani aring thiam hal maya in check up le huna chuan lom thu a hril nge ani chuti an ti lai chuan Dr. chuan vitamin A chun zom to lo nia rin hlelna nei tlat chuwang chuan munna damdoi mangin a chiuta ani nileng in Vivian chu a har chiang thei ta tlat lo atong te chu a bala in asam te po a thur hle bok avai chuan a that chiat wanga ngain Miss Brixili hna alo va reporta Brixili chuan thinrim takin no pangho chu ko khoma an zawai mulain thuoi lo shrimna en tirnan amangta ani room chep taka khungin akhosa zia te chu in ngai to chiang turin le thataka om chunjom to turin ashila anuwa chuan Brixili chu aruma lutin Dr. Miro nen chuan zu anin duna nupa an lo nirang ani chu an pani chuan an na tho mek le an boss thu pek chungchang an soi duna Miro chuan an boss thu pek anga mei chano pangdang lak lu belzel du lain Brixilero chuan top san ri adu thung Miro chuan no sen atanga tran to lovin teenage clear lak lu dan ngai tua zo ka tum thu te an soya chu po chu Brixili chuan apom chuang lo chumizan chuan Vivian chu room chep taka alatang renga chuti lai chuan Sophia chuan bedsheet mangin hruia lo siam ve bok an mutlana ron khoi thin tu guard te chu lo beile dan tur angai tu na sa hle ani reilo te a guard chu aron luta a anjinga pakhataron khoi lai mek chuan Sophia chuan hrui chuan arek ta thut mai a that ta dera chu vele tlan chuak ngalin Vivian chu vachan chua tumta ani beise lo dewin guard dangin aron bei thut mai arek lum man trap tin istria man fulawa chumi mang chuan a chulum ta ani amut korte chu thisanin aper trial chei chuai bok agar thapa access chu lain Vivian tan na chu apan le ta a chuti lai chuan alarm aron ritatat mai
man mo takin room lama chuan atan le ta a Vivian ni hlau thong chu a trap roi a ti theidang an nei to si lo anua chuan brick sili chuan Vivian ni chu la chuakin mei chedang tenen chuan a in tlar tira miro po aom ve to nge an zawai hriata chuan Vivian ni chu phatchan tu ania shrem turani ti na puang ta a Sophia access card lak po chu tuin nge kol ti azot bok tu manan chang lo Sophia chuan an man chu ma in card chu alo thuk ru man hlau ani Dr. Miro chu athin rim to hle mai card an hu chuak lo ani chuan no pang ho chu amal mal soi saka vo tran ta guard mena chuan ritai chu shrem hasaber turin atita ani ritai chuan engma ti suala nei lo thua soi chung po chuan guard chuan ala sang ta a Sophia po chu an throi sang ve ngal bok chuta tang chuan brick sili po chu vitamin A chung changa a strict thar sota ama nge in abar ta thin ani chumi zan chuan Vivian chuan amut hil lo nan hair clip mangin a in chhun thi zeu renga Sophia in access card da na turo mang chu azong kwal char bok amu thei mai bok si lo atopa chuan ama ong phakara a char chuak ta hlau mai Sophia chuan Vivian ni tlan chhuat theinan alo hnu chia sakhia wani Vivian chuan man mo takin room kong khar chu honan tuma amai ro chu ain hong thei ta hau lo chuta ngai dan thar nein a hairpin ne na tang kop chuan an try le a kong khar chopa thlonin a chuak thei ta ani Dr. Miro ruma chuan brick sili jok azuk muwa brick sili chuan munna dam doi manga chiwa tum lain Vivian ni chuan a bei ve thuta brick sili jok chu a chiu ta ani Vivian ni chuan Sophia omna azon ngal amai ro chu brick sili chuan a hril du lem lo chu vele in hnuaya chukla in bara in hung jelang tak azok mu chuak Sophia chu room pakhata lo tanga brick sil kat mang chuan ala chuak thei hlau mai akutan tron na chu an phel thei mai lova surgical room a bakche mangin an chep chhumta ani chu room a chuan plastic bag a in tuam ruang ni om tak hi an chara an han hon chuan an thian nu pakhat jinglam an threm tak ritai kha alo ni reng mai a hmai vun chu an lo hleral sak vek to a mu a hreomin arap thak tak zet Sophia chuan tlan chu ngala du to lain Vivian chuan an thian te chan chu ve phot tha in a hre thunga Sophia chuan mei cheno pangdang zong chu vako khomin thilom dana silfia tranta ani chuti lai chuan Vivian chuan ga thau thom diom tak a hria a room pakhata abiru chuti lai chuan TV ronin chua advertisement ni in alang chu video a chuan olsam taka mai vun no le nal taka an transplant thei thu Dr. Miro chuan aron soi tamai chuta Vivian chuan thilom dan a hrathiam ta an pian tirata vun moi takan nei theinan ni eng pom hulovin room chunga cream thatak tak nen pei cheno pangho chu en kol seilen an nia ti chuan mi hausa hoten anti tuaina lai takin an vun chuan ron lei sak to mai don ani ritai vun chu nal tituan umawangin tutenemo an lo lei saka chu van doi phata ni ti te hra chuak chuti lai chuan Sophia chuan an thian te hnena thilom dan chu silfian tung ngiala tu manan oi saklo guard kowate an la vo ta deu le ngal reilo te a Vivian chuan brick sili chu aron hruai luta damdoi manga chiu to wang khan a hlawom lem lowani brick sili mulai ngei chuan Vivian chuan ritai chunga an thil ti dan zong chu a soi chuaka chutia tong borbor pa chuan brick sili tukhum chuan kevale vun transplant na hnu ma hi alo om vereng to mai brick sili po chuan tu mai vune mo chu alo wa vereng to tina ni chu atopa chuan no pangho chuan thudik chuan hra chuak veta brick sili chu hruain ahma a Vivian an shrem na pindan chep taka khan an khung ve ta thunga an vai mai chuan an tlan chuak ta ani van doi thak takin guard hoin dan ron human tlat mai le an chua sup lai chuan Sophia chu an ron man le ta a an soi sana man thel nge
amai ro chu a thian ten ron puile in guard chu in atangin an nam thlata a chu mi hnuah chuan an mani sahim na theu zongin an tlan kual ta suau mai ani guard te chuan Sophia le Vivian te chu an ron man le teu kher mai ma se in hlui pakhata lutin an bibong man hlau Dr. Miro le guard te chuan pon lama changin thei to pathem chuale an tum ngiala chuti lai chuan Vivian chuan a hmai vun chu azai kak ta duai mai le avuna chiat ta ka wang chuan tu ma nan lei du to don lo ti hriain Dr. Miro chuan poeti vong hle mai chuti lai chuan guard ho chuan phone call an donga an boss chuan a hna hlen lo awangin Dr. Miro chu that ngal hmia turin thuaron peta ani zan khua in room chunga chuan Sophia te pahnih chu an tom duna atu khua lo war chuan police officer pahnih te ron langin an ron chan chuak ta ani Vivian le Sophia ten pon an chualai chuan ruwa ron sur chera chu chuan dam chunga ruwa sur an hmu voi khatna nia wangin hmunom an ti kher mai video hmunom tak hmu chun zom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron chilve thin don nia